Alina i leh Nino i leh apa in parbawr leh zikhlum huan ami an la a an la nual tawh a an thil sarang ken in a daih lova kan han pek belh leh a. Tah khuanin parbawr te broccoli te hmuh lak tur a awm ve nual a he lamah hian alu heng hi alu an ni a alu pawh an chawr ve nasa mai thung he lamah hian broccoli te an awm a kan la deuh vek tawh a tlaiah hian purun sen te. Lai thlang ami chu arbawr te kan han phun ve leh a ni a tah hianin alu leh an a karah an cham te ka heh leh mai a. Nino ui va len hmel lo ti lang teh u khawi maw a len em kha. Umm wow ni noi chu va fel ve. Broccoli hi Alina in tui a ti lutuk a chuan ka ih par bawr hi Jason an Jason a favourite a ni leh a umm a lian leh khawp mai. Ahh zih par bawr bik hi a tiak chhingchhip atangin uma hming an min rawn ken sak a tiak 20 bawr vel kan han phun a rin ai takin an lo tha a broccoli erawh chu keimahn ka kui tiak a kan kan thar hnem ve tawh viau hei hi ka kan ei zo a kan kan seng a chuan a tiak dang kan phun leh a hei hi kan vawi hnih phun na a nia tunah hian a dang kan kui leh mek a. Hemi zawhah khuanin tuna kan kui mek khu kan phun leh dawn a ni. Ni noi hi fel ve tawh nia aw. Umm broccoli hi tui a ti lutuk a chuvang chuanin ah broccoli hi kan ching teuh a hei. Hetah hian au pui puiin lehkha a zir a vai tawng te a zir a nih khu indigo or air hostess tling thar a ni a nakinah a thlawhna ah te kan la chuang ve dawn a ni chuanin ni nawih pawh broccoli te a lo dawh zel a a fel khawp mai ni nawih hi a fel ka ti lutuk. Chuanin papa in broccoli te a lo la zel a umm polythene thum khat an la ve tawh a umm tukin zingah ka zu la tawh bawk a Alinai hianin kan te steam te tui a ti a chuvang chuanin chu ei dawnah kan la a kan siam sak thin a ni. Chuan heti laia mi chawr fer fer ho hi alu an ni a helai chhakah nen khu lamah khuanin khu alu an chawr tha khawp mai. Aw tuna mi ho kha la daih la. Umm. Helai hnuaiah hianin bok choy te chinese cabbage te pangpar te leh thlai chi hrang hrang kan kui a. Strawberry par te an nia a rah mek a. Kanza kung angin ti maithei a mahse hei hi kanza kung pakhat hi kan nei a chhan chu kan fate ah kaw tha lo leh hana ah a hnah hi kan rawt sawm a tui nen kan pe thin a tha em em a damdawi tan kan kawl a ni. Ni nawi leh papa pawh broccoli an la zel a an la tam tawh khawp mai. Bottle. Alu cho tur awm tawh mi khawiah hnah hlai deuh kha maw a hna la sawr a la ro loh kha a ni maw thla engzah nge a nih tawh polythene pakhat kha keng rawh le a dang kha chu kalsan rih la. Ni nawte alu in cho dawn nih chu hetlai ah hian awle helai ah hianin alu kan thar ve nual a kg riat bawr vel chu kan thar ve a ni chuvang chuanin e a van tha em tiin helai ah hianin tah te hian kan tih belh a helai chungah te u ti lamah te khuanin. Kan han chin belh a sangha bawmah te he helaiah te hianin an ṭam te karah khan theh leh a hmun ai tak chuanin an rawn ṭiak ṭha phian a. He lamah hianin broccoli leh chinese cabbage kan hui mek chin nan khawlaiah chuan khur kan lai a bawng ek te kan dah lawk a ni. Kan kawmthlang huan hi a lian em em lo nain kan hmang tangkai ve viau zel. Tomato te pawh khu a lo hmin leh diau tawh a. Thla hmasa lam khan duh angin tui hi kan pek that loh avangin tomato pawh hi duh angin an rah lian an rah hi duh aiin duh angin a lian lo te deuh amaherawh chu a tui dan chu ngai reng thung a chu tilai bed ah khuan carrot hmun thumah khuan kan theh bawk a an tiak ve mek tawh bawk a ni tun chu khu bean zam bean te khu lamah khuan kan tuah a a zamna tur te kan la lawk a tin helai thingkung hi a hnah hi a tla nasa em em mai a heng avang hian kan huan pawh hi kan phiat fai vek zel a tlaia phiah pawn a tukah chuan hnah thel ro tla kha lo tling leh teuh zel a ni. A awm leh teuh zel a khu khung laiah pawh khuan hmuh theihin a awm leh tawh khu tuk lamah te kan thian leh ang a hnah tlak season a nia a ral ve leh mai ang chu Justin-a pawh cycle hi chuang reng mai a ni. Amah te hian a tlei ve khawp a tihian cycle khalh hian helai velah hian tlan nasa thei hle a ni. Amaherawh chu pangpar pot te pangpar kan phun te ngaihsak lem lo khawp mai chil pawp pawp a an tliak a then phei chu a lai takah te chil bung hmawk hmawk a pot ni se an tla a. Kan inhrilh ngun viau a mahse an khalh laklawh tawh chuanin brake te pawh a har ve aniang. Vawiin hi ahh hian vawiin ni hi ni 16 February 2025 chawlhni a ni a inkhawm banah. Tun hi tlai lam dar dar thum vel a ni ni nawi leh a pa in broccoli leh parbawr tlai hmeh tur atan an la a nih hi.